in lama alet nu chuan John ni chu a ril ru nom thei lo wang chuan Mr. Lee chu ril ru ti thoven nan kolin an pa fa chuan rei tak in bia in John nin ama wanga nupui dang nei har sati alo sha chuan in thiam lawin adu chuan anei thei thu te chu soin Mr. Lee ro chuan chutiang angai tua ngai lo thu le Mr. Ling nen chuan an tar nu thlenga anom dun arin thu te chu lo soin Mr. Lee chuan John ni chu khovela kan hun man chung hi arei lawa kan mi mangai te bula kan mangai thu kan soya kan lan tir thei chung hi chuan thei top chwa tur mishing hlim na chu haute ani a I thu soi pakhat lek khan midang nun athak danglam thei ti shala ti in a shila John ni po har chhuakin apa chu mangai viau ma se a mangai thu alo la shil ngai me alo ti sha in anin biak zo dona chuan a mangai thu le tui dewa mutur chuan shilin phone chu ada tawata Mr. Lee po John ni thu soi wang chuan a hlim ta hle a John ni pon ati tur chu shatharin Mr. Lee thu soi wang chuan a ril ru po a ha dam ta huai mai atu ka chuan damdo ina lingja mutur chuan kalin lingja office a chuan dak dek dekin lingja an alo mu ral chuan enge lo ti don ti azot wata John ni chuan chhun thil e hun to thuli e chwa po ya chuan somin lingja po chuan alo rem ti ve ngal wat an pani chuan thil ei dunin lingja chuan John ni omdan chu makti in nimin loka an pahnia omdun vak adu lo thu soi zo che a tuna thil ei chwa pui asom le mai chu chana nei le nei lo zota John ni chuan chutiang engma om lo thu chu thatak chuan lo soi ve maya an na lama an le lam chuan John ni chuan lingja chu aman abula om tura ati luiwanga omani lo thu le maltak anga in ngai to lo tur chuan shilin akyanga ama mangai tu le ngai sak tu tam takan oma chung zinga chuan ama po om thu chu soin athim zonga thil ngai to lo tur chuan a shil boka akal san don chuan lingja kora chuan wanin tinge isan em big le ti le alama po nyam chu ralin a muya chuan a fo pa chu ta rang zet chuan akal san zui tawat kudvaya anna lama tluang takale tura ati lai chuan thli rengin chutia John in ama du thu nge ya akis ta ka chuan lingja po chu hlim ti sha zetin anui ve thei ta boka Mr. Ling chuan lingja chu doctor mu puin doctor chuan lingja chu stress anei na sat wangin le aril rulama hlo thon na akol ringa thlamwang taka omlo wanga zalmut harsa ati thu chu shilin midang bula insoi thola aril ruhana le avei ruk te phora ubedreng lo tur chuan thuron lo pe a thei sham chuan psychiatrist pan se adu thu chu a shil boka ata na thazok po chu a ring bok in lama John ni chuan an kong kabula GQ chu changin rei tak thlenga menga GQ wa thoma sha chuan bolhlo pai chuan lam chuan a chhuak ngal wat GQ chuan atlai to thole an kong kabula chuan da a zinga alo pai sak mai tur thu chu soin muzok tur chuan a shela lu san mai tum chu John ni chuan pudding chotin chuta GQ chuan than le bolhlo rim anam ti sha in tinge chutiang rim anam ti chu azot wata chang lawin in buala mo thu chu asoya kalsan mai chu atum le a John ni chuan pudding le in a poisa chu mangri mai tur chuan shile in a card pe ka tum chu GQ chuan la du lawin anin lama chuan anor le ta kongka chu akal khum maka John nin chu tiang om tlat lo tur le a chan pui rem ti sham tur chuan au zui lom loma GQ po chuan anu na lawin ro lo tur chuan ti in ama khongai le chan pui ngai anga mutlat lo tur chuan a shil ve boka chu tianga an en reng chuan a fasha zia in sha thar pha thu soin anin lama chuan a pheisan ve tanga la Mr. Ling chuan lingja chu thla in psychiatrist sapan du lawani pon Mr. Lee le ama emo John ni le GQ atui mo ber ne na in soi thola a har san na le boy na shil tur chuan a cha zuya
Lingja po chuan a that thu le doctor mu pui wang chuan lom thu chu soin kar chang chuan a chuak zuya Janja ni chuan a hnalaman chol wangin Lingja chu movie en puya somin aruma chuan an pahnih chuan don fo ei chungin an thu a Lingja chuan doctor an ron thu le in soi thol amamo thu alo shelti a soi chuan Janja ni chuan abula engkim a soi thei thu le engthil po ni se alo ngai thlak sak tur thu chu alo soi ve boka Lingja an thon thu sei tak ani thu soi chuan studio lama ka kal don lawa nang po I ofa hun kan nga lom alo ti ve vata Lingja chuan Singapore anu le anaw bul a khosak dan chu soin anu chu a ke man thei to lo mai ba ka a accident tir khan a taksa a konga chin hnuai lamin engma a sha thei lo wang khan a ril ru na in ngonga nei lian em a chutia nga zun le ek po mania thiar thei lo le boy pui rengai om chu du lowin voitam ama le ama intina a anun na lak hiala tum thu te chu soin anu ve na lama mut po amut ngam ngai lo thu te zan tam tak lai wara anu ven chak chak chin thu te le lama anaw en kol ve lo ngai bok nen azir na lam nen angai to na chu a chol hadam man meu lo ti soin chu chuan stress na sa tak siamin a sha lo hlanin anuna ngong alo nei na sa thu chu asoya adara serpo kha anu nen anin boipui na lama ane ni thu te chu asoya khangkum chung zonga chak taka om thei chan le har sana tam takara ala nun thei ve chan chu li jan jani wang chau ni in engtika emo abula le ta ama anga nun hadam le nuam tak aman le hun tur ngai to reng chunga hun aman chin thu chu asoya jan jani chuan alai nat le a ataksa nge nga Lingja mu hil chu enin tuna chang chuan keiman ke en kol ve tuang che ti in a phun se pa GQ po a cafe so mu tam tak lo wang chuan mi hnuaya in hlo in chuta chuan he meile a fa pathar nen chuan in mu in anu in chuta tho chana zo chuan chang lowin akal sana GQ chuan chutiang din hmuna anui na mu chu she omati hle a pon lama bol hlo pai tura akal chu uite charin uite chuan angai nat em wang chuan a hon ta ringota ho ko nga chuan jan jani nen chuan in tokin jan jani a mu rwal chuan kal chak sawin jan jani po chuan au zuina zui ngal dor dora a na lama a slipper chu raptolin a tol thluk ti ta ka chuan GQ po chuan ngai to in apan le tangengi a in lama in shwai ho in a uite hon chu an bwal du na jan jani chuan a hon chan chu a zo chuan en kol tu nei lo thu le a khongai wanga ni thu chu alo soi ve a an pani chuan ti in jan jani chuan engte nge a biak du lawa a thin rim khum reng don ti a zo chuan alaka a thin rim lo thu chu soin a thil tia lawin rol ve lo tur chuan a shil le a boina le har sat na anei chuan a in rol ve angai thu chu soin chungkwa anya in puiton tur an ni thu le angai to thu chu a soi le a GQ chuan I chongka chein isoya a taka chuan Lingja zok I thlang tho alo ti a Janja ni chuan angai dan chu adik lo thu le Lingja nen anin kop tak wanga ama a hlat don anga angai tlat chu adik lo thu soi chuan tuna khatyang khan soi ma la nakina chuan inin neyanga chungkwa indinanga ke chu omve lo angma in min nga yang alo ti le a Janja ni chuan GQ chu a naw pa ani reng dona nakin hun an soi thleng don ani chuan ani nen ai chuan Lingja nen anin kar chu adir thon jok thu chu soin an lawin ne ani pon an ma huna enge thleng don an shelawa anin chen ve thei tho thu chu soin tuna Lingja nu le Mr Ling te hei mei le ama padik tak te po in mangai takin anin neya ma se anin kara mangai na azawani chuan in chenin mishang hlak anga anom thu chu soin GQ chu a naw padik takani a an pani chuan Mr Lee chia pa nein engthil po thleng si chutiang boina an nei ve ngai don lo thu le Lingja nen boina an nei po a apan masak le ama boy pui tu tur om chun chu ama le Mr Lee chia an ni thu soin
thil ni dan chu a hrilh fiah zuia min biak du lawa enga ma min ngai lo ang mai ai om hian she om ka tulu tukania chuwang chuan kalaka lungoi to shamla ati chuan GQ po chu anui ve saka Jan Janin engma soi lawa anui chana zo chuan GQ chuan chang thadu lawin an uite bual chu tleufayan tuma tlan chia in lingjia an ba chum kongka lo hong ve chia buk nen atlan chuak tlang da dai chu poiti mil zet chuan an enteringot atuka chuan Mr. Leodora noodles ein an pathum chuan an chola Jan Janin lingjia ei tura pek chuan GQ chuan athil ei top chotin ena Jan Janin sha chuakin rang zetin GQ po chu a pe ve ngal vat GQ chuan thil soi chian adu thu chu soin a ma sabera chuan Jan Jani chu fiam kwal mai lawa engtik lai puwa ngai sak tur chuan ti in pahni na chuan ibel panin boina kan nei chuan kalam zo ka ichang thin tur ani pathum na chuan ibel pa hi ilaka moi lo taka ache ni chuan kut ka tho she don lawanya ati chuan lingjia chuan lo soi ve tumin a ang zuawa Jan Jani chuan engma soilo tur chuan alo signal ngal vat lingjia po chu angoi ve le ta zoka GQ po in chuti anom dan chu apom ve ta bok Mr. Lee po an bula chuan run kal ve in lingjia an Jan Jani kutavon saka mu chuan makati in na en uluk le a chuta lingjia chuan Jan Jani chu thataka en kol tur thu soi chuan Mr. Lee chuan anin kop ti sha thiamin GQ chu a en tawata GQ la chuan lunga supa anin hawa anin thiam lawani chuan kalo soi fel sak zel don alom alo ti ve boka Mr. Lee chu a shil hai mel hle tangkani chu zuang bei chuan en mu puya somin cafe va thlen chuan zuang bei chuan api pian cham a thlen chep to don thu le anu in abel nu shwai ve tura ati tlat wangin tangkani le anu chu an lawin nel to sa bok nen abel nu le machanga kalpui tur chuan asoma tangkani chuan lo du lawin a mei chedu a soi kha so mai tur chuan ti in kalsna tum chu zuang bei chuan lo put dingin anin po boina lama zuang bei phone chu tlapalin wallpaper a mingyo mangti a mu chuan tangkani chuan charvatin a mei chedu chu mingyu ani ti chu chuakin a rilru chu anna hle a chuta a wallpaper a man chu elevator an pahnih thla alak sakhani in khata khan ama po atel ve a ma se crop ani bi ka wang chuan a rilru chu anna zwalin lungoi lo zet chuan a kalsana zuang bei po chuan in thiam lo ru tak chungin en zui ve ta reng bok in lama lingjia le Jan Jani chuan GQ wa chungchang chu soin puya du si lawa a account na poisa chu kan thun top mai do nem ni lingjia anati chuan Jan Jani chuan tha chu lo ti in ma se a account number a sha lo thu chu lo soi chuan lingjia chuan a sha thu chu lo soi vatin Jan Jani shil tura lo ti chuan enge aya min pe kang a lo ti vata Jan Jani chuan nui sakin a fop ta zewa lingjia an a hnai ve ral chuan kong kalama thom omin Jan Jani chuan a chutna chu a son zui ta vat Mr. Lee churun lutin an pahnih chawa an lo oma mu chuan rin hlel mel deuh hian a ena ruma chuan a lu sana lingjia chuan nu chuan Mr. Lee chu lo chuak le in lingjia nin anin kara chuan enge omti a zo chuan irin ang chia kha ani mai a lo ti thena Mr. Lee chuan nangni hi in no pan lai chang khan ati lai chuan teulo mai tun nai loka changin kanin zui ve chia ati chuan tu chen ma sak nge a lo ti le Jan Jani chuan lingjia ani thu le a me le pian te anung chang zong te hi tuin nge lo nar theyang pa nang pon min pompui ti ro ma se ti nge email avan him lo mel ve ati chuan Mr. Lee chuan lingjia shim chu pomlo na anei lo thu le anu le afarnu zokin a ril ruan ti boi thu chu soin an ngai na lo ro pui che sia itan a sho mang ti ka hlawani ati chuan anu te po an fel to thu le phone na anin biak pon
alaka acha to thu te chu a hril ve luama ba ka lo le swal po ni se an bula an chen don lo thu te thleng chuan a hril ve ta veka Mr. Lee po chu a ril ru nuam ve ta deu Mingyu po Beijing lama a reporter na chu transfer deal na application lo ziak meka chuti lai chuan anu chuan lo kolin civil service exam apek tura a in pwa cha tha MT ron zo tin Mingyu po chuan do soin azirna sa thu te chu alo soya Beijing kala tumpo chu ala zep ta zela anu ne nanin biak zo chuan a ril rupik lutuk le anun control reng atum chu in pai thol tumin a ril ru nom deuh be se in ber te chu in ta ringota lingja le janja ni chuan GQ chu zan lama ana thona chuan zui ru in an en thla a GQ chuan lo man chuak le thawin engian lo ti a zo chuan lingja chuan kabel nu hian angai to cha sia karon zui ni hi ati chuan eilo mel fe in a mela GQ account na poisa an thun to thu le nar to lo sham tu ra an ti tak zela chuan GQ po chuan no reng thei ta bik lawin a tho chwa le huna a ru let le tur thu chu a hril ta zoka he mei po afapa nen Mr. Lee mutur chuan adora tlo in GQ wa chan chin chu shilin ramdang le kha azir chung khan ama a in chom vek thu le apa in engma apek lo thu te thleng chuan shilin a cafe po poislam har satna wangin a hon tori lo thu le mi hnuaya a in hlo thu te chu shilin apa dik tak biak po na number chu adila Mr. Lee po chuan engma a shelo wang chuan a chhongin poyati le a number po chu apeve mai kol ngalin GQ en kol tura shwai si a thla thlam le si chu a chana zota GQ1 pa anga a en du lo ba ka a kau du lo thu te a hnam ming a chom du lo thu le Lee family ne na in kong kai na ti top tura ati po a du lo thu te soyin pa a pom du lo tu en kol reng chu a babik lo ti soyin anu puin fa pa a shin sak to thu te chu soyin anin house ta shepa GQ1 har sanna to thu le en kola chan pui chu apa ni angin abatani thu te chu soyin chutiang wang mai mai a fa pa thla thlam chu a house ta shep bok GQ chu a kau na poisa tam tham z tu emo hian ron thunin chumi rwalin number hlanga changin call chu alo lut nga la apa chuan chanpui adu chuan anuka changa dil tir lawin ama nge in dil mai tur chuan ti in anu nen chuan anin an cha thu le suman du zia te chu aron soya GQ wa thin rim chuan poisa chu a thon le le tur thu chu soyin apui na po amamo lo thu le ani nen inzom na engma an nei lo thu chu soyin phone chu ada san maka aron ko non le rwal chuan phone chu chhuata chuan avom ke ngal chora jan ni ron lu chuan makti in a chana zo po chuan chang lawin a chwa san zui maka jan ni chuan chhuak ve ngalin midang ho nen chuan an zong kwal ngala GQ chu anu in a thu lawa a minga apa lo biak sakringo chu lom lawin a dor lama chuan kalin alawin khar chap chu kongka chu a soi nok noka lingja le jan chuan ron mu in an ron boy pui wata jan nin angai to thu soya a kebal ati fai sak mol te chu ril run tak chuan en ringa anu le padik takin ngai saka mangai wang po ni lawa an mo phurna ani wang chaw an boy pui la yin ani chuan a thin lung chung ril taka changin angai to hle ti asya a ril ru chu an a hle a jan ni te pa fa cha chu ama mangai to dik tak an ni anga yin jan ni chu ril runa le kalsan hlau mel set chuan akwa ta vongvonga akwa rek em wang chuan jan ni chuan a thok thei lo thu chu soin lingja po chuan thla thol tur chuan lo ti ve wata a thla ve ta ka chuan jan ni chuan a ril ru na ti sha thiam takin a kut chu a chel sak zui wat bok chuti lai chuan Mr. Lee le he mei po chu lo thling ve in an om dan chu makti in anin enter renga in chung lama chuan lutin jan ni hne na GQ pa in fa pa kum nga mi anei to ti Mr. Lee na shil chuan he mei fa pa an pya lokamu chu enin
nga ti nge puitling ho hian fa te en kol du si lawin adang an nei bel zel le ati ta ringota a chan chu an ma mo wangin an lo upa nga an mani en kol tu tur an tan an du wangin lingjia anati chuan ka sha thiam theilo engtin nge hetiang hian an ti thei zok le ati ve sep chuti lai chuan room lama thom sha in an tan phei zui vata GQ chuan anu chu apa lo biak saka ama puinan poisa lo thon chana khan puin hun kha le chen ama ngai sak lo le ngai twa lawa anom nuwa tuna taka ngai twa thar le ama mo lo thu chu soin chung ko thar anei to a anni nen chuan mi sang lak anni to thu chu soin apa emo ama ne na changa chan puina dona du lo thu chu asoya an khongai na po ama mo lo thu chu soin kha chen ama in alawin en kol ve to a tuna po ati le thei thu chu soin hausa in poisa tam tak nei lo ma se an tel lawin a hlima engtik lai pon ama kal san ve ngai lo tu jan jani le Mr. Lee cha chu chung kwa anei thu le atan an poimo bera a hausa lawani po in an tan thei top chwa in na a thoka nga anni pahni chu en kola tum thu chu asoya chu thil ati na chuan anni puina ama mo lo thu le ama nge in a tho chwa ve thei thu chu asoi boka kha le chen min ngai twa lawin in oma tuna po hian om tlang ro u kanuna hian lawin ro tum su u ti in riluna tak chuan a chwa sana pona midang lo ding chap chu panin jan janin khongai mel taka mi tuitling pama lo en chuan chap lo tura ti in an pahni chuan kwa in ho towang u ti in an pathum chuan anin kwa chwaka Mr. Lee chuan hei mei chu nem du viau ma se hei mein ho zok tura ti wang chuan ani po chu a chuak zuya an chwa vek nu chuan hei mei chu ril runa tak chuan a chap ta rong ronga an vai chuan taxi a chuan chuangin a tuama ma in belo chuan an mani ngai to na cheu kom chuan an ngoi chapa lungai na len na thuk tak an nei chewani ti ero chu a shat le atuka chuan Mr. Lee chuan tuk chhuan nei lai chuan thu soin an buai na chu ama thiam lawani thu le alo en kol chat lawa alo ngai to chat tok lawang ani thu chu soin a in thiam lo le a GQ po anu chu holutuk lo tur chuan nge nin engemo an shat ve lo tam tak har sat na ato ve thu chu soin nakina ama nge in ala soifya nge arin thu chu a shil zui boka GQ we ro chuan anni nai chu adu to lo thu chu alo soi ve thunga dor lama Mr. Lee na asiam dan tu recipe en mol mol lai chuan Mr. Ling po ana chang lo ho ve a an pani chuan ti in Mr. Lee chuan lingja le jan jani te anin kop thu a shil chuan Mr. Ling chu alo phur khop maya chung kwa tak tak ani tur chu alom thu a soi zui sata Mr. Lee ro chuan lo la hlim vak lo tur chuan ti in jan jani ril ru nge lo zia le abial pa masa zok zeng shuran po kha ni rei lo te chia angai zona a chen thu te chu soin tuna chan anga anin en le to thu te chu asoya lingjanen po in chen vata unau anga anin en le arin thu te chu asoi chuan Mr. Ling chuan anin kop to a anin chen ka phal to don lo alo ti chuan ani phale phal lo atang kai lo thu chu alo soi le a Mr. Ling chuan anin kop hi idu vak lo em ni ka fa pa hi jan jani tan a thatok lo iti zok em ni ati chuan Mr. Ling chuan lingja chu a that lutuk thu le jan jani tan po ani tluk anom lo thu chu soin ma se anu pui hluin jan jani angai ne lo ti a sha chan em wang chuan a lo thon thu le jan jani chu ati du da a lo thu soi chuan Mr. Ling chuan ani te chu buan thamani lo Singapore da ya oma engma aron ti theilo alo ti vata chuta GQ le hei mei chungchang te chu soi le in an pani chuan an fa te hun man dan soi chuan an ti tui tap hiana zuang bei po mingyu chu mu in adu thu le alaka ari rupu dan chu shelin mingyu chuan alo pom sak du lawa tangkanin adu chati shereng chungin engten nge khatyang kha isoi the kachia nu mi padu lo dei du tur khopa swala min nga yem ni ti in a hau shepa
Zuang bei chuan tangkani chu thianang ba ka en lo thu soi chuan Mingyu chu thin rim zwalin keipon skula kan senior ilo ni thinwang chawin ka bia che tuna tang chuan min lo bia emo nang mu che hi ka du to lawanya ti in akal sana chu ti lai chuan tangkani chuan lo kolin Mingyu chuan Zuang bei thu soi wang khan in thiam lo zetin phone po chu ala she ngoi ngoya atopa chuan lata sha min tangkani chuan film pakhata role play tur mu thu chu hlim takin a ron soya Mingyu po chuan alo hlim pui ve le lingja na bang chu jan ni chuan lo ngakin an pani chuan zan je ei tur chuan kaltumin jan in ji kyu som ve ro chuan lingja chuan hun thol peri tur chuan alo shela an nor le lutuk chuan atana she om pha thei ti a soi chuan jan ni po chuan alo pom pui ve le mai Mingyu po Zuang bei thu soi wang khan tangkani laka in thiam lowin ina ho she si chuan po na chuan atoi khomwanga Zuang bei la chuan message in hun pe ve chen tur chuan alo ti ve le chen bok nen chu po chu a block ngal veka nunglama chang lingja le jan nin an ron biak ta ka chuan phuzokin a in her ngal vata lingja chuan an pahnia in betur chuan kalsanin lingja kalson ve le Mingyu chuan Zuang bei thu soi vel chu shilin a ril ru bai thu chu asoya tangkani mu po a she vek thu soi chuan jan ni chuan I thiam lo om hlei nem chu tianga mu she na turi nei lo ati chuan Mingyu chuan a soi te chu ol samalom nang po lingja ka du la ya nang ma alo du zok dai che khan min mu I she ve zia kha ati chuan jan ni chuan a om ati le viawa angoi zui le mak chuta an pani chuan rel dunin an je breng thei don lawa midang ka atanga tangkanina shat ai chuan tuna shil zo kang vo in chu amu ta fu boka shil hun tak zo kani ti in jan ni chuan Mingyu chu apot lut zuya Mingyu ero chuan a she kher mai ina an pahnia an lu chuan tangkani chuan a interview na a hak tur thom novel hachinin nalanti le ti lo chu alo zota a in mi an ti thu chu an lo shil wata adang kawa hale chinange ti in ruma alu lai chuan an soi dan tur ngai to in an jam dun hle a tangkani mu chalu tu chu ti chha sakan hlau tak zet boka soi huainan ti in jan ni chuan Mingyu tan biar le atan don fo chula in an han ei le masate te a tangkani lo chwa le chuan akor chu nalanti le ti lo chu lo zot le watin nalanti thu bok chu an lo soi le a adang hale tura room lampan le tum chu jan ni chuan lo pot ding watin Mingyu in thil shil tur che aneya ati chuan Mingyu chu an en dun wata Mingyu chuan phok dewin jan ni chu enin min soi pui don ani lom ni ati chuan chutiang engtik lai ma in ka soi lo kha shilwa ro ti in akal san da ya Mingyu chuan she deuh takin Zuang bei yana du thu le thil thlen dan vel chu a soi chuan tangkani chuan ol sam deuin a sha to thu chu alo soi maya makan ti dun hle tangkani chuan Zuang bei yana phone wallpaper a Mingyu thlak a man thu soi chuan Mingyu chuan mak ti deuin thlak engma a thon lo thu chu alo soi wata tangkani chuan a sha to thu le inga ma angai lo thu te tuna chuan ngai zong lama ril ru pek to lo thu le a career che a boy poi ri thu te chu soin Mingyu ne na chuan a du chuan Zuang bei chu dei tur chuan a shila Mingyu chuan lo hnial watin tangkani chuan Zuang bei chu a fel thu le a du lo chan chu zotin lingjia ila thei hil thei loem ni ti in a zo chuan alo hnial le wata jan ni po an thu soi wang chuan lo in thlashung dakin alo ngoi ka ra tangkani chuan kan van duai ni hi kami padu in nanga du che a imi padu in jan ni adu ve thunga chung zinga chuan ka van duai zwal ber min du ve tu ka nei ve lawa ati zui zat chuta Zuang bei chu ibito don lo ti na mi ati le chuan teu lo a number le WeChat a po ka block vek ati chuan tangkani chuan nang hian I du ve deuh zo ke moni
Nilo se pa ngai taka bele mai turinya block here alo ti chuan mingyu chuan ka phalna lawin min lo du ringota ka hwa zong takani voi khate ma ka du ti kha soile to su ti in aruma chuan alu tau san maka jan ni ne na chuan adu ve de wiringem ti in la zo sha ma jan ni chuan adar cho lo san khum ak ringo thunga zuang bei po GQ nen in tur domin an van doi thu chu soin an lawin hnem to na GQ chuan apa thu soi kha apom thu le anu chu hwa jenga tum to lo thu te chu soin anun chu hadam taka mana tum to thu chu soi ve boka atuka chuan tuk chhuan nei la chuan GQ chuan zuang bei chan chin chu mingyu soi pui tum chu mingyu chuan an pani chuan in kop thei an ni lo thu chu alo soi le wata GQ pon a soi rem pui thei don lo ti in sha in a soi zom pui talem lo tangkani po lo chuakin voina a film channa director te ma a interview nei don wang chuan a phur hle a thom no te chu aron show midang po chuan van nen an lo hlan sap sap hloma hlim zatin room lama chuan atlan ru le ngal wata mingyu po ana thona lama anuin ron mu in atan in le saka tum thu le lo na la ka tum thu te chu soyin mingyu document poi mo vel chu adila civil service na tho huna phei chuan ama mo nge turani tho vela soi chuan mingyu chuan Beijing lama an tho zom zel alo tum ru bok nen anu chu anyala anu la chuan atilui tat bok nen aril ru chu aboi ve hle anu nen anin mu zo nu chuan zuang bei chuan lo bia in mu adu thu chu alo soya anin mu ta ka chuan mingyu chu adu lawani po in block kher lo tur chuan shelin du ve kher tur po a phur lo thu le kun siam sak ve china adu the ngang lo chuan ati boy to don lo thu chu a soi chuan mingyu chuan chu tia ngai kher lo win adu don lo ti a she chiang sa ti boy reng lo tur chuan ti in thin rim deuh chuan amut fu lo sa ne na kal san ta maka tangkani po film director nen chuan en mu in ma se rin lo dewin an lo thlan chane ro an actress pakhat in hliam wangin ama anga chang turin an lo du hi alo ni a mel lang lawa a pian le lan dana chunu ne na anin an em wanga thlang an ni thuan soi chuan alo jim ve zong zong kha voi le khata an chevekin aril ru chu an na hle Jianin lingjia pian chamlo thleng chep to atan presena pe hok pek tu min en kwan lai chuan mingyu chuan lo ko lin in mu adu thu le a manem ti aron zo chuan a man thu chu alo soi wata an chan thum chuan in mu in an boy na le lungai na te chu soi hawin pui tling ni na kong chu abum bawin shioma tam zia te chu soin no pangkum som pangami lek an ni la ya high school an kal lai kha angai om thu te chu an soya anin hnem zuya malam pan zel tur chuan anin fui pa bok lingja le janjia ni an na bang in lampan an kal chu an kong kabula anu le anaw lo oman mu wang chuan an ding chota makti le soi mai tur po shilo chuan anin en reng bok in chung lam an lu nu chuan an lo ka chan vel chu zotin lingja pen cham lo thleng mai tur lom pui tura lo kalan ni thu chu an soya khoyangi an thlen jan chani na zo chuan hotel an book thu le an cham chung chu chuta anom tur thu chu an soi ve wata chata ka jan ani lingja nui na bia chu a thoveng ve le an ho turan thla nu chuan jan anin lingja mehlim lo dewa mo chuan chutiang mel chu pulo turin le thil ngai to na sala tok lo tur chuan a shil ve wata kara chuan orange chuan min mu khan a hlimya lawa li jan ni mela mu ero in mu thei khopin a mel eng sor bi ka ti in anu chu lo shila lingja chu mu hil thei lawin anu le anaw en kol hun lai ngai to in ameng renga jan ni chuan kong ka chu ron kikin aron dak dek deka abula mudve chu aron dila lingjia an aphal lo thu soirwal chuan rang dewa tlan lutin abula chuan amu ve thaka lingjia chu potmu ve in
amu hil thei lo ti sha in engma ngai to boy lo tur le abula tla tur thu soin akwa beta ka chuan Lingzia po chu hadam takin amu hil ve thei ta sha ma Lingzia nu le anaw chuan adam do in thona chuan vakanin Dr. Fengi chuan alo chhon wata Lingzia an dam lo en lak lo nei wangin Dr. Fengi nen chuan in komin Lingzia nu chuan angai na hle a Lingzia an ron pota ka chuan Dr. Fengi po ti tur poimo nei thu soin akal son ve ta chau he mei fapa dong khabawin he mei chuan a report wata Mr. Ling chuan zon mu sakin chuta no pang chu he mei fa ni lowin a hnuaian thok chen fa ni thu le a pasal zungol veinen anin ti boina lama a pasal chu that palin jela a omwanga en ko sakani thu te chu soin alo chwa ve le dong chu alak le tur thu chu a soya dong chu an khonga yin Mr. Lee le Mr. Ling po chuan he mei chu miswal tak ani lo ti chu an sheta boka GQ washil du lo chan po akal san don khan ma taka let le a shwai le wa tur a in tiam si kha a in tiam anga ma taka a let le thei lo wangin GQ laka chwa in thiam lowin in soifya turin dikna nei lowa a in ngai wang lo ni a GQ wa cafe ya orange chuan Lingzia birthday cake lam tur chuan kalin GQ chuan aman akal don huna aken mai tur thu chu alo soya Orange chuan ama ngein la ka du tlat thu soiwang chuan GQ po chuan a pe ve maya aman pe ka tum chuan angai lo thu le Lingzia nen chung khatan ni wanga a free atan liawa a sam sak thu soi chuan lo pom lawin unaw po an ni lo thu le chu tiang soi lo tur chuan shilin baka GQ ka fein har san na tokin poiselama har san nei nei kha ti in peluin akal san maka GQ chu aruk tak chuan alom lo hle a zanlama restaurant na Lingzia birthday chu anu chuan lom sakin GQ ti lo chu an vai chuan an thu chapa Mr. Lingan chutianga a shana restaurant buka ngai lo thu le Mr. Lee dora hlim taka an lom thei thu soi chuan special taka ti sak adu tlat wanga ni thu chu alo soi ve a midang ho chuan no man ti lo me hle a Jan ni chuan GQ1 arun text thu le ti tur man mo thla ka nei wangin a local man don lo thu arun soi thu chu a soya Lingzia an cake po a lo ken nga ye lom ati chuan orange chuan vo in lama alak to thu le aman po pek ngai to lawa ama na pek ngal vek thu chu a soya Lingzia le Jan ni chuan thil shi thiamin GQ local du lo chan po chu an sha thiam ta hle a chuta Lingzia nu chuan thu soin Mr. Lee chu khali chen afa palo en ko sakwangin lom thu chu a shila Mr. Lee po chuan afa pa ni ve tho thu chu alo soya Lingzia nu ro chuan chutiang chuan soi lo turin le Lingzia chu afa pa angin ngai ma se in som na nei lo thu chu soin midang fa en kolwang chuan lom thu chu a soi non le a midang ho chuan an ngai thei lo mel hlom viawa Lingzia chu pian cham lom puina hlanin orange chu cake la tur chuan ati zui ngal boka restroom a Jan ni le orange anom lai chuan orange chuan Jan ni chu a u nen in kop tak tak em ti azota Jan ni chuan I mu angkha ani mai alo ti ringota chuta orange chuan anu nen Jan ni chu andu lo thu le a u nu puya tan an pom ngai lo tur thu chu asaya Jan ni chuan enga ma ngai lo ang tak chuan an ni pom le pom lo chu enga tan ma ati lo thu chu asoi chuan lom lo dewin akal san zui mak Lingzia an anu te atha nu chuan Mr. Ling chu kar la turin kal ve nga la Mr. Lee chuan an pa fa chaw anom lai chuan Jan ni chu Lingzia nu chu a fel to in angai na che iti ni lom ni ti in a zota Jan ni chuan kan laka a polite em kha alo ti maya Mr. Lee chuan polite kha ngai na ti na ni lawanya ati lai chuan Jan ni chuan soizom du lawin ho vat angai thu soin akal san ta daya Lingzia pon anu te thana chuan a birthday mang tur bera lo kalan ni boka
hova tur chuan du in an ho hun tur chu azota anu la chuan la cham dewa tum thu le an chung te chen khat po la tlo kwal adu thu te chu asoya lingja chuan ani chuan Sunday le turin ticket kalak sakang cheu ati ta thawa lingja a ina le chuan janjia ni le ji keu chuan a shan law wa kek sam sakin birthday chu an lo lom sak thale a an pathum chuan lim zatin birthday chu lom thale in engwanga zanja kil na local ve lo nge ti lingja an ji ke wa zo chuan ke ei tu don chuang lo ti ka shisa a alo ti maya janjia nin I in chir don ni chu ke chu ke ei chawanya alo ti chuan do soi chu tum boy lo mai te an bula khan ei tur po ilem tha the ka ring lo we ti in an pathum chuan ke chu zain an lim hle a lingja nu le anaw cham chung chu eng po thleng se do theina nei sham tur chuan anin fui hlom boka atok zinga chuan an chan thum chuan ti in mingyu in apwala anu in le tum kha apa shilin apa in adu lawa anu nen an thu in mu lo wangin anin chen mai thai ti asoi chuan tang kani chuan chutiang ni si iwa thoven melve alo ti a kanu le kapa mani se anin chen chuan kapa in poisa ne yanga kanu chu kanu na a in rul thei to don lawalom ka hmangai dan le min hmangai dan in angreng thawa alo ti fel the na tangkani point lem chan lam chu ban sanin museum ma na mu thu le anu le pa point chan ti puya alaka an tha to thu chu soyin an pani chuan an ha dam hwaya janjia ni mu kom nga chu a chanan zo chuan nimin lama lingja nu le naw zanji ane puina lama bora ka chawak lo nen athil ei kha apumina ngei lo thu chu lo soi ve thunga mingyu in doctor pana duem tia zo chuan adu lo thu chu lo soi ve vatin ba chum lama chuan atan lu san ta daya Mr. Lee chuan hei mei chu mu in thil omdan dik tak GQ chu shila beturin le dongdonga chungchang te khangkum chunga abyak lawa a hnai lo chan te chu shil tur chuan ati a hei mei chu khati hun lai khan ti pal thilin a chanu chana tumna lama tola tha ve thau thu le ama ngei po jela atan ve thu soi chuan Mr. Lee chuan makati in soi mai tur po chu a shelawa chumi jela tan na a dongdong anu nen po in tong an ni thu chu a soi boka GQ chu shila she em wang le nu twal tha mang le pa mani masel tak anei chu a khonga in chutiang shatir ai chuan engma shelawa hozok tur chuan du thu chu a soya Mr. Lee chu pa anga enzoka nun ha dam zok ane du thu chu a soya Mr. Lee chuan engpo ni se thodik chu shilve shim tur chuan ti in GQ po in a ha dam pui zok ngei arin thu chu a soi ve bok ma se GQ po in anu te dam do in a mu chumin thodik lo sha in shi om chu ati ve hle a mingyu po anu in thil ti dik lo le civil service exam pek tum lawin Beijing a zo kala tum ti te a sha ta ka chuan thin rimin annu fa chuan anin hau ta nge ka anu chuan atan a tha jok tur thu soin a chan te bula a omwanga swal vek to ani thu chu soin anin lamalet le ngal tur chuan a shila mingyu chuan lo du lowin a chan ten a thil tia inrol na an nei lo thu chu soin ama du thlan na nge ni thu le anu na a inrol thuk ru tuk chu anin to thu le ama po a in en kol ve thei to thu le ano pan lai ang mai control ring lo tur chuan ati ve boka anu chuan thin rimin a chwa san zui maka mingyu po rilruna tak chungin chwata chuan a thu sop ngal nyai bok a chan te chuan lo hnemin thil tha ati thu le anu chu thin rim ma se a zep rang thei don lawa a soi chuak chu a tha jok thu le engtik ni ai mu chuan anu po chuan a sha thiam ve nge arin thu chu an lo soya mingyu point Beijing akana tur email chu thon ngalin anom sang do na ma se a room chu atan lo la da zel tur le a room man po ala ron pek pui zel tur thu chu a soi ve bok
Lingja chu anu in Singapore a hole don lo thu le an apartment bula in an lua ve thu soi chuan Lingja chuan engwanga chutiang tum thut nge ani thu chu a zo chuan chung kwa hmun hrang omadu to lo thu soin ama po chu an bula in son lu zok tur chuan ati a Orange chuan Singapore lamalet li adu zok thu le a school le zirna lam shim po a boy vek don thu a soi po chuan anu chuan ngai thlak sak du lowin a thin rim hle a Lingja an Orange zirna alak lori buk nen let le photura ti po chuan adu tlat lawa abul nai omadu thu chu a soi ve tlat buk nen Orange chu lom lowin Lingja che angai to a ama chu enga ma angai ve lo thu le Lingja chuan an bula om adu lo thu te chu soin ma se anu chuan angai thadu lawa chuti lai chuan jan ni churon lutin Lingja chuan apan vata anu mulai chuan akis ta thuta jan ni chuta son vatin anin lama chuan tan lut vata Lingja nu chuan lo mu ve reng bokin alom lo mel le a Orange chuan anu po chu zoi du lawin pona chuan a thu renga zuroi pakhat lo kalin chu pa cha thla chuan delin anin nem son lai chuan GQ chu lo kal ve hlawin anin lama chuan a hruai ho a jan ni te ina chuan hruain a ho du miao lo wang chuan chutarak ri mai tur chuan an ti a tangkani le mingyu chuan rem ti cha lo ma se Lingja na wani bok nen an hnial ngam cha bok si lo Lingja le GQ an lo lu chuan jan ni chuan a room a Orange chu mu se ani chu mingyu room a amut mai tur thu soi chuan Lingja chuan ka room a lo mu zok mai la ti in lo so ma Orange le GQ chu an lo meng phok ngang mai ya GQ chuan chutiang rem ti lo tho le an rak du ni vai chuan Mr Lee a kol ngal tur thu chu a soya jan ni chu lo in rol vatin Lingja chu a fiam thu ni thu le chutianga apa ko la ngai lo thu chu a lo soi ve vata room lama be sheet pha tuma an lu nu chuan GQ chuan Orange chu iPad ho in shi oma ti lu tok lo nan en tur chuan ti a an chwa san don chuan jan ni te chu awle shamin amut huna jan ni chu Lingja room a rak nge riak lo ti a chek le vek tur thu soin a chhuak ta chawa atu ka chuan Orange chu a ho du bok si lawa ama chawa in lo om chu an ngai to bok nen Lingja chuan damdo in lama shwai tum chuan Orange chuan a pe lo thu chu a lo soya jan ni chuan a studio lama kal tur chuan a ti le a chu po chu a lo du chuang lawa GQ1 cafe kala tum chuan ding vatin GQ bula akal du thu chu a soi vata in siam tur chuan lu san da yin jan ni chuan Orange shin angai na ber che ni kha ti in an chwa san dai chu ti ngai na chalo zet chuan Orange chu a ngak ve ta ringot GQ chuan a cafe a chuan shwai ve in hey mate chu GQ mutur chuan lokalin anu fa in carboin anin sheton to bok nen chatak chuan in bia in hey me hodon chuan GQ chuan cake chu pe in dong tan ani thu chu asoya hey me po chuan anu fa thlak alo da that reng chu pe ve thungin GQ chu thlak en chuan hlimti sha takin anui vera Orange po chuan dora chang chuan lo en ve rengin GQ hlim mel mo chuan alo hlim ve hle a GQ in herwal chuan alo mu man lawin rangzet chuan alu san le ta wat thunga zan lama chuan Lingja le GQ chuan Orange chu bia in anu bulale le to tur chuan an ti a adu miao lo wang chuan GQ chuan dora engma ti lo om mai ai chuan an nuai thoka weekend an man chung chu in hlo ve tur chuan a ti a Lingja chuan GQ kuta ada thu chu soin a tho san da ya Orange pon anu bulale le du miao lo wang chuan alo pom ve mai atu ka chuan Orange po cafe a chuan thok ve in ana tho voi khatna ni bok nen customer ma sabera nei chuan azam ve hle a om dan vel chu GQ chuan lo en ve rengin thla te chu alak sak zuya Orange in chu tia ti chana zo chuan
a u nau pa in mu ve se adu wanga ni thu chu alo soi ve maya Lingjia chu anu nen in mu in anu chuan an in tura po anin senglu to thu le Singapore lama anin po tiral vat atum thu soi chuan Lingjia chuan engwanga do soi nge an ni chu azota nang po he munai kal don khan ipat lo tur ang che in soya ma se ka shat lawin na te zonga in ben bel ilo tum renga inu kani a I har sat na te boy na te nei ni chwa mi shil ve turin ka du che a itan nok sakin ko om don po ni lawa engkim mi shil theilo po in apoi law ma se hetiang lo deuh hian kan om theilo em ni ati a Lingjia chuan janjia ni hi nupui nei ka tum ati chuan anu chu achong bok nen achong top chota lom vak lo hian imi mal thilania idu dan chu ka pompui che tima se amela ero apom cha lo ti chu alang chang viau thunga mingyu po apa nen in mu in apa in anu chena tum tak tak thu soi chuan shi om chu atile viawa anu in le saka tum wang kha ni chuan chutiang mai wanga in chen lo tur chuan ative a apa chuan khali sen alo tor to thu le anu pui zokin athu hnuaya ada renga raw reng zok chu a ne to thu le mana changa atum to ni a mingyu wang chawa ala do sham thu le tuna chuan mingyu po ama a in en kol thei to wangin ngai to angai to lo boka anun ha dam tak man ve du to thu chu asoya mingyu chu in lama ril ru bai se chuan ho in tangkani room a avakal chu tangkani chuan zuang be pi pian chama akal don wangin a thom no hak tur lo thlang boina samaya mingyu in zuang be chu idu to lo mokatia ati chuan ama wanga kal tur kan hileinem anu in min som na sat em wangin kan hial ne ngang si lawa alo ti maya mingyu chu a hlim lo mel em wang chuan a chana zot ve a mingyu chuan anu le pa anin chen tak tak don thu le anu ngai to bok nen Beijing chu kal le lo mai a ril ruk thu chu a soi chuan tangkani chuan ril ru ti hnuai lo turin le adu tho sam berani a tun bak chan som le to angema shat box si lawa kal nge tur chuan shilin kal lo ma se anu le pa chu anin chen lo pha don lo thu chu soin a thil ti turin dan ti lo tur chuan a shil ve a tangkani chu zuang bei te nu fa chuan ron lamin zuang bei an tangkani a motor lampan lo kala mu chuan mitla lo lek chuan lo thira ni dang zong ai chuan a mu mel thale a motor hon lok na chang po shelawin anu in aron byak ta ka chuan a hong ve ta shama motor hnung lama anu ne na an ti ti te chu front glass a chang chuan alo mel le vong chin in lama janjia ni na bang chu orange chuan lo bia in Lingjia nen an mudun toem ti zo chuan mudun to e alo ti fel thana mak ti dewa en wang chuan kan no pan lai changin kan mudun chin alo ti le a orange chuan chutiang no pan hun lai ni chu alo ti maya Lingjia nen chuan anin kopreng thei don lo thu soin aza na tur thil ti lo tur chuan a shila janjia ni chuan a soi chana zo chuan anu in angai na lo ba ka ama li apa te Lingjia pa le anma ni kai noi shim angai na lawa tuna Lingjia an ti lui tlat ma se a to ba chuan anu chu a chak le nge don thu chu soin a u nen chuan lu lulin ti lui ve chin ma se an nu ani a an ne ngai lo thu soin itana chatur ka du pui wang zok che a soi ka ni hi chu wang chuan in at lu tuk ma in ka u hi ka san ro ti in a tho san zuya Lingjia damdo ina omlain anuin lo kolin anu te I ama mutura lo zin thu le anin bula anom to thu te chu soin anin password an sha lo wangin pona an tin thu chu soin password chu alo zota Lingjia chuan anom lo laya an ina lu tir chu arem ti lo wang chuan a ho ma don tho thu le a building bul cafe lo omri mai tur chuan a shila anu chuan alo ho chin tur po a shat lawa ati po chuan a shil mai du bik lawa ma se janjia ni na changa run bang an mu chuan Lingjia chu janjia na hontir mai tur thu soin ada sana Lingjia an janjia ni omte sha chuan angai to hle a
dam do ina dam lo po chu ngai to man lowin in lampan chuan atan chuak tavat jan ni chuan kongka chu hon sakin an ei turin an inami thei chu alak sak boka lingjia nu te chuan jan ni chu lingjia an a mingalam ngun em wanga a sha thu vel chu soin zo na anei chho zela jan ni ne lingjia nen chuan anin ngai zon to thu soi chuan lingjia nu chu alo lom lo hle a jan ni te chung kwa chu lingjia no pan laia Mr. Lingan poisa apek wanga lingjia lo en kol thin an ni thu chu soin jan ni chuan nuam lo chu ati ru ve hle a anin lama let no chuan orange tu soite chu ngai to le tin lingjia nen anin kar chu anu chuan apom pui ngai don lo a shat wang chuan a ril ru chu an a hle a chu ti lai chuan kong kalam chu ron ri in lingjia chu a ron luta jan ni mel dik lo mu chuan thin rim setin an in lampan chuan a phei nga la anu in lo mu ral chuan anu te nen chuan lo in me sha tir vatin lingjia chuan chu lampo ngai to lo chuan jan ni bula eng thil ngei lo soi thin rim tak chuan ati a jan ni po rang se chuan ron tlan lut ve nga lin a ngai ang thil a thlen lo thu chu a soi vata lingjia nu chuan chu tianga thin rim tur khop chuan jan nin enge shil a lo zot le vata lingjia chuan engma soi lo thu le ma se amit menga changa atana sha shom tak a soi ti a mu sak thu soi chuan anu chu lo thin rim ve in inu mita mitui po mu thei lowin kha I u naw nu lem mita mitui chu I mu chiang viawanya min ngai na lo ti chu ka sha a ma se inu le naw a ya I chenom hlui mai I mangai zok hi engwange thin rim tak chuan a lo ti ve a lingjia chuan an ni chuan min mangai sin a lo ti vin twara anu po chu angoi mak jan nin in beng dai tur chuan a lo ti ve vat boka an ni chuan min mangaya ngati nge min mangai ve theilo keile orange chunga chuan I du ti ro ti turin dikna poi neya ma se jan ni hi chu I chong kam khat po khan ari ru ti na saktum su anui ni lawa engtianga ti tur ma in dik nei lo ti in jan ni chu akaya ina chang chuan a chwa pui zui ta mak bok jan ni te ina chuan lutin lingjia chuan jan ni chu akwa vata anu che dan wang chuan ngai dama dil zuya jan ni chuan engma ni lo thu soin alo nem ve a katel lawa I mu hi ka dungai lo I chunga a che dan tur ka she si lawa min kal san pha nan I man ka hlawani ati zuya jan ni chuan chu tianga thlen ngai don lo thu le eng angana sa pon tha chwama se anu chuan adu ngai don lo ni ya arin thu chu a soi ve se pa lingjia chuan kal san lo ang shim chuan akwa bet tlat bok tangkani po zuang bei chuan a hna changa abang chu lo ngakin theater drama en poya chuan somin tangkani po chu alo phur khop maya theater anom lai chuan an hmalama mi pa pakhat hian lo en le thina chupa chu zuang be chan pa lo ni a jaman en zo chuan thil in puya som chuan tangkani chuan blind date temni ti in hlau thong fe in ena zuang be te chan dun chu an hoi hai na sa thil chu in hawin chupa chu film director lo ni in tangkani chu a film siam le tura role play ve tura ta na alan dan chu atu thu chu asoya angai na zonga ni le ni lo sha turin script chu a pe zuya angai na zonga ni chuan atan a in hon reng thu chu asoya akal san nu chuan a in ngai to boy hle a zuang bei chuan ngai to boy vak nga yem ni ti in a zota tangkani chuan me sei nei chu a hlo to thu le amma anga no la ni le hlo thu te alo pom le a hlo cham le ni chuan anu le paril ru ati no le don thu le mi te nui zat mai ani rin to thu chu asoya zuang bei chuan bulchan ma a beidong kal ngot lo tur chuan shilin beidon to lama wa nei na alo thlen thin thu te chu a shil ta ka chuan tangkani po chuan risk la in script chu ala le nge a in lama jan ni chu soi puin jan ni chuan alo phur pui ve hle a katling le lawani pon min noi su o ati chuan engwangin nge ka nuyang che ka chha nui ni a eng tiklai pon ilam ka chang thina lom
I lo tling talawa ni pon ngai o in museum a I thok le mai do na lom a ti chuan tangka ni po chu a phur ve hle a Jan orange tuk chuan ei tura kau chuan orange chuan thil soidu a nei thu soin ruma chuan a kau luta an pahnih chuan ruma chuan omin orange chuan a laka moi lo taka a lo khosak to na le a lo huat thin na zong zonga ngai dam dilin thil pe ka pe boka Jan ni chuan engma sha je ngai lo thu soin a huat ve lo thu soi chuan orange po chu a ha dam huaya cafe lama GQ1 thu lo shilin anu anga ni du lo chuan mi huat nei lo turin a shila orange in Jan ni anga mi zong zong ngai nan ni adu thu soi chuan GQ chuan Jan ni chuan tu ma a huat re ngai lo thu le a thin rim na po a pai re ngai lo thu soin ngai dam di la ngai chuan adil mai thina alaka swal takte po a shere ngai lem lo ti soin mi huat nei chu an ma ni le ma ni anin ti sho mai mai thu chu soin orange po chuan ngai dam chu dilin in siam that chu atum ta boka anu bula in swan lu atum to thu po chu a soi zui boka tangka ni po audition nei tur chuan kalin po na zwang bei chuan lo nga ka tangka ni ngui na pa lo chuak chu a fela nga yin nemba chuan a le pe ka la om tur thu le atlin nge arin to thu chu alo soya chu ti lai chuan tangka ni chuan kwa thutin atlin thu chu a shil wata zwang bei chu chong hle in an pani chuan an hlim dun hle a Mingyu po anu le pa te in chena ti fel tur chuan an chung kwa chuan an thu chapa atir kha chuan poi ti lo viau ma se atak taka a thlen ta ka chuan an chung ko ke che tur mu chu shi omati hle a ma se anu chuan a omdan mu thiam sakin anu ne nanin kar po chu a that pha ta so thunga orange po anu bula chuan le tin anu in khang nikal da chung khan enge ti china zo chuan GQ cafe ya ai lo chin thu chu asoya anu chuan engtin ngi an bulai la om thei zo ka an hwa che ti ka shil chung che po in alo ti ya orange chuan angai angan ni lo thu le an vai mai chuan a chunga an that vek thu te soin a bikin GQ phei chu mi swala ni lo zia te chu a shil chuan anu chuan alo haw le ta shepa a shil fe in a ril ro thlak sak thei don lo ti sha in ngoi chu a chu le ta ringota Mingyu te le tang kani te ho chu in tokin zwang be yan Mingyu mu chuan a ma thil thleng kha chhuakin tang kani chu mangcha in ho tuma akal chu Mingyu chuan zuin mania a ho she wang khan ngai dam dilin an chung ko bo ra ka boy buk nen a ril ru hawang ani thu soin zwang be chu mi pa chata kani a ril ro ti na sawang chuan ngai dam adila zwang be point a poi lo thu le ani pon ama du tu ril ru atina sakve thau thu soin midang chunga ati angin achunga thleng anga angai thu chu asoya ani she thiam ton le to bok nen Mingyu pon awi chata po chuan blok to lawin pa ngai taka in biak le chu antum dun ta zoka zinga Mingyu in kong ka ki ka hon chuan orange lo omin anu in anbula alo om tir wangin lom thu soinan thei ei tur pe turin alo tir hi lo ni a an pahnia anin biak lai chuan lingja te in lama chang chuan Jan ni thom dim deuh taka lo chuak chu makti in an lo en renga Jan nin a mu ve chuan ameng phok sha a lingja bula area kem ni an lo ti chuan aria thu chu lo soi watin an mel adang lam ngal vek wang chuan an ngai ang engma an ti lo thu le doctorin midang bula in soi thola ti pui tur a chawangin amu theinan thil soi du na anin kom ringo thu chu asoya chu ti lai chuan GQ po chu lo chhuak ve in Jan ni thu soi chu alo she ve vek bok nen soi via tur ti in adu lo chung chu anin lama chuan a pot lut le dor dora Mingyu le orange po lai deuh hu in anin nui ton ta ringot Mr. Lee po ato pa chuan hei mai nen in dei turin an chuak dun le tange nge a hei mai pon GQ lo en kol cha in mi pa fel takani ti asha ta ka chuan angai na ve hle a chutia an chuak dun chu Jan ni le GQ chuan lo sha in an lo en thave boka
GQ chuan an om dan chu ano pan chhiat thlak thu chu soin tha ati lawa ho san chu adu a Jan ni ero chuan en thlak zel chu du in an nu le pa te chu in ko premin chungkwa dik tak ni chu achak hle a GQ chuan an om tir tur chuan ti in po chhuat tuma anin chai boi ve lai chuan an hnung lama hei mei le Mr. Lee chu lo ding ve rengin an om dan chu an la in an hoi phok sha a an pali chuan thil ei ho tang nge in Janin anin dei tak takem a zo chuan GQ chuan alo khap vata Mr. Lee chu lai deuh hu in a chan ma chuan hei mei chuan lo chan khalin anin dei thu chu alo soi vata Mr. Lee po athil ei chu hak thot nge Jan ni lom le makti boxi chu kut chu bengin GQ po chu a chhong hle a chung ko pa ngai tak an ni tur chu an hlim hle ni tangkani po anu le pa te ne na lem chan lam atile don ti a soi chuan anu chuan lo pompui loin na pa ngai thok ve don chawa thil dang ti koi to lo tur chuan ti in kumsom ni pasari lai ni to a chu ai chuan pasal pa ngai tak ne ya chung kwa din zok tur chuan ti in apai ro chuan lo pompuin adu ni phot chuan alama chan tho chu alo soi ve boka anu lom lo chuan tho san makin apa chuan anu chungai dik lo tur chuan ti in ama ngai to wang zo ka ni thu chu a shil boka tang kani po chuan sha thiam takin thei to pa chu a anu le pa chu ati hnu lo tur thu chu a shil ve bok Lingjanu chuan Dr. Fengi chu anin thara zan rakil tur chuan somin Lingja engma a shil lo wang chuan alom lo hle a Dr. Fengi ba chu ma akal hlan chuan Lingja chuan engwanga som nge ti azota anu chuan angai na thu le bel chian adu wanga ni thu soin Dr. Fengi chu mei chengai nat om le fel tak ani thu chu alo soya Lingja chuan bel nu nei reng to thu le mei chadang boi pui angai lo thu chu asoya anu chuan Jan ni chu angai nat lo thu chu alo soi ve vat Lingja chuan ani ngai nat le nat lo enga ma ngai lo thu le Jan ni chi adu thu chu asoya anu chuan ma se ke in ka hwa lom ati lai chuan thin rim zatin dokan chu abeng ri chhuaya ading ngal hluai lung oi lo zet chuan a chwa san zui boka Dr. Fengi po chu lo chhuakin an om dan wang chuan nuam lo chu ati ru hle a zanji an nei zo chuan an pahnih chuan ti in Dr. Fengi chuan Lingja le Jan ni in kop thu a sha thu le Jan ni chu hun rei takata Lingja ta na lo om reng chin wangin atluk ngai don lo ti soin chen oma changin unawa changin in mangai zelin tun hun an thlen thu soi chuan khoya chang a shat nge alo zot vata Jan in article a za to thu le chuta changa an chan chin sha ni thu te tu soin chiar ve tur chuan ti in a chwa sana Jan ni ta in lama chuan Jan ni nabang chu mingyu chuan Dr. Fengi le Lingja anu ta in lama zanri an kil tur mu thu soi chuan Jan ni chuan makati hle a Lingja an engma shil lo bok nen tang kani chuan Lingja nu chu makati thu le chiang takin Lingja an Jan ni che adu ti a shil chung po a mei che dang ala mel sak chu alo soi zoi mol mola mingyu ro chuan an chung ko khosak chin dan le nun dan Lingja akal san dan le an om dan zong sha chiang tu ma wa nei chu adu lo anyang chu chung ko dang angan ni lawa engkim Jan in a shevek si a keipo ni la chu tiang mau nei chu ka sheve thawang chu wang chuan lung lawa lamai lawin aril rui min thei nan thei top chwa sau sawang che ti in an fui zuya GQ po atna bang chu ro asur wangin pon lama achhuak tur chu hei mei chuan pona lo ngak rengin an nu fa chuan hlim takin an ho du na Lingja po Mr. Lingbula kalin an pani chuan thil in dunin an no pan la ya ama wanga ana woral kha ala thengil theilo thu le ala in thiam lo reng thu te soin apa po chuan a thiam lo vekani lo thu chu alo soi ve a in lama Lingja nu po chuan article chu lo chiar ve in thil thleng tam tak a thengil to le an hun kal towa Lingja laka anun ron thin zia te ngai twa le tin a in chir hle a
Ling cha chu ko lin ma se Mr Ling zok chuan lo lak sakin Ling cha chu ti boy to lawa om tir ve mai to tur chuan shelin kum kha le chen en kol che in ita na nunga tuna chuan hun thol pe ve to te ti in phone chu ada sana Ling cha laka a che dan chu in thiam lawin shom chu ati hle a atok zinga chuan an unaw thum chuan ina chuan omin zan lama Ling cha an a in nem deuh wang chuan jan ni chuan lo boi puya ji kiwe ro sur hnuaya anuina a ron hrai wang chuan a hlim vur viau thunga kongka churon kikin anwa hon chuan orange chu chapur hian lo dinga anu in thu nu che in akal san thu chu a soi chuan an boi hlom hle a zong tur chuan kal chuak nga lin a thu sia ka chuan Lingja laka a in thiam lo thu le tuna chuan ama ber akal bawanga hlim taka om to tura adu thu chu alo zia ka Lingja chu damdo ina lo omin anu har hun chu alo ngak ringa anu lo har chuan thil a thlak to lo tur chuan shilin in ti hlumatum na luya sanghaman tur ten an mu thu te chu soin boina angin in ngai to lo tur te le thin lunga natna a khol khom wang chawa tianga omani thu te chu soin kanau pan la ya ka ko ta hling ka ti lu khan ti hian min shil kha atina tu ber hling kan la chhuak anga ama in alodam le mayang ti in tuna po kan na chang hian kan dam chhuak le em mang atiya anu ku chu avun sakta ka chuan anu po chu a ha dam ve ta huaya jan ni nen anin ko po chu phal sak to in orange nen Singapore lama le tur chuan anin vai liam boka Mr Lee le hei mei po atopa chuan tiam tlate ti turin anin pe ve ta boka Mr Lee po phur sur hle in nei register na an pan don chuan voi tam tak dar thlang ma chuan a in ena Lingja le jan ni po chuan a hlim le phur mel chu an lo nui ta ringota GQ po rin lo dewa anu pasal nei ni ya a hrai thei chu anu fa chuan hlim hle in kha an lak lai chuan an za dun em wang chuan borak ti hot nan jan ni chuan hei mei chu nu ti ya awin an ni po chu an phur pha sota Mr Ling po chu a hnalama changa atlai deuh wang chuan lo thleng ve in Mr Lee chuan Lingja le jan ni anin nei wat don thawa an chuan ko thla la lo tur chuan ti in an vai chuan hlim taka hun mangin thla te chu an la hawa ti chuan go ahead chu atop kan khar ve thei ta boka next film dang mu nom deuh nen in mu le cheu kan tum don ya o kan movie recap te milo thlir sak thina wangin kan lo me